One, two, three. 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 Oh. Khale chho zel e. A chho zel. Oh, a chho zel. Kawt zel ru le. Oh. A chhuak tep. Awle. Oh, thleng tep. Awle. Oh. Oh. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Stop, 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 Rina. Oh. Oh, pelo, pelo, pelo. Oh. Four, five, six, seven, eight, nine, oh, ten. Oh, chhuak ta pawt leh rih ru le. Kawngah khan pawt lawh lawh ru le. Oh. Aw. Hmanhmawh lo khan a hma lam a hma lam a hma lam khan chawi an hneh lutuk an hneh lutuk hei eee. He tlai rawn sawn lawk lawk ro hei Malian he lamah hian rawn sawn mai ro motor dang a leng a rawn sawn zel ro rawn sawn zel rih ro a mawng kha rawn sawn leh ru la. Eh, tang rual ang aw kha rawn pui hlawm ro le. Zel ru. Anor nor ngai no lawm a lum thei chu tin tlem te rawn bek se a khat thei reng lawm e. Chan thei lo ang ti sirah side ang ai nih chu. Nge test duh rim rim. Rumliana YouTube channel thlirtute vawiin hi March ni 16 kum 2023 ni nga ni a ni e. Tunah hianin Bualpui eng a Pu Zidinga Ianglai Association Sub Headquarter a Secretary kan be mek a ni. Awle, Pu Dinga hei inkawmna hun tha min han siam a, ka lawm hle mai. Tichuan Pu Ding kan lo hriat danin nimin lam khan inkhawmpui kal tur Kohhran upa te kha an lir thei chuanna a che sual niin ka lo hria a. Khawngaihin van duaina an tawh dan leh a dar zat te tute nge an nih tih te kha sawi te a rem them aw. Awle, tiang hi nimin lama i Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Assembly Lawngtlaia chhim tura kal Lungtian khua Pu KC Vanlalbula leh a thianpa te Lungtian atanga Lawngtlai pan tur an kal dan leh an chetsual dan chu a nia. I nimin zing Dariat leh a chanve ve bawr vel khan motor accident a awm thu an rawn sawi a. Tichuan Bualpuia Uaile branch hruaitute khanin ngaihven nghalin khawi lamah nge accident chu a awm tiin an chhuak nghal a. Saw lam Bualpui leh Siachangkawn inkar lamah khan an thu hriat dan khan niin an hriat avang khan an pan nghal a. Amaherawhchu Saw lamah chuanin engmah hetiang ang thawm tha lo leh accident an hmuh tak loh ah chuan an hriat loh bawk avangin rawn let lehin Saiha lam atanga motor lirthei rawn kal khan Lungzawr tum thlen hmaah motor accident a awm thu an rawn hrilh ta a. Tichuan chanchin hriat veleh branch hruaitute leh. Mi thahnem ngai, mi tlawm ngai te khanin accident awmna lampang lungzar tum leh buaipui inkara Pu F. Lalrawna huan thlang kawia accident awmna nia an rawn sawi chu pan nghalin an tlan phei nghal sang sang a. Tichuan lungzar tum atang te pawhin Wailep branch hruaitute leh kan Wailep Sub Headquarters a kan Assistant Secretary Pu X Lalthuamawi hovin lungzar tum khawtlang mi tlawm ngai leh mi thahnem ngai ten accident a lang chu panin an rawn buaipui ve nghal a. Tichuan keipawh chuan hmunah ka va thleng phei a, motor awm dan leh hnuhchhuah a nih theih dan tur te chu a hmuna awm uaile hruaitute leh mi tlawmngaite chuan kan ngaihtuah nghal a. Tichuan dar kua leh a chanve bawr vel khan motor a chu kawng atangin meter 30 bawr vel chauh a hla anih avang khan Power and Electric Department lamah hruizen te hawhin a hnuhchhuah dan tur kha ngaihtuah a nia. Tichuanin an accident lai hian van vanduai van nei an nia an inhliam lova a chhan chu Ka lawmawm ve. Aw anmahni kha engmah khatianga first aid pek ngai leh damdawi in panpui ngai khan an lo awm lova. Tichuan Pu KC Vanlalbula hianin a sawi danin keimahni hi kan hmanhmawh deuh a, kawngkawi chhak lama palin hung kha sut ka hlauh deuh avangin tlem steering kha kan herh kual a, motor kha a brake emaw ka rah ka tih kha accelerator ka lo rap a, ka lo rapna deuh a nia tichuan thlang lampang hi kan pan a, kan liam tha nghal a ni e a ti a, parapet an su chhia ta tang chuan an zuk liam thlakna kawrah khan thing leh thing karah an tlan lut a, engmah insawhna leh khatianga hliam awm lo khan an lo awm a, mah te pawh chu a kawm theih a, a lawmawm viau mai ka tia. Tichuan dar 11 bawr vel khan Bualpui atangin pickup Bolero pickup in Saiha lamah an motor chu mi thahnem ngai leh mi tlawm ngai ten khatia kalkawnga kan hnuhchhuah tawh hnu khan ih a radiator te leh eng emaw a hnuai lamah ah khawl fel lo thil tha lo a chhia awm avang khan a tlan theih loh avangin zing chaw te lungzar tuma a nei tawh hnuin Pu KC Vanlalbula leh a thiante kha Saiha lamah phurh thlak turin hmuh thlak tur khan an buaipui nghal a. Tichuanin dar 12 bawr vel khan Saiha 12 leh chanve bawr vel khan Saiha an thlen thlakpui niin ka hria a. Chutiang vel chu helaia Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Assembly kal tur Pu KC Vanlalbula leh a thianpa anmahni LEKBK Lungtian tual chhung upa pakhat nena Pui leh Lungzar tum inkara an tawh sual tawh dan leh tanpui an ngaihna zawna branch hnuai te leh Bualpui leh Lungzar tum atanga mi tlawm ngai kalkhawm tena an buaipui dan leh an accident tawh dan kan hriat theih chin leh report ka pek theih chin chu a ni e. Awle pudding a ka lawm hle mai a, chutih rual chuan tlem a zawng han zawh belh lawk che kan duh a. Engpawh ni sela kha nimin lamah vanduaina a thlen rualin vanduai van nei tak tak an niin kan hria a, hliam nan han tawk lo te kha a va lawmawm em aw kan ti a. Tichuanin Tanpui an ngaihna zawnah Bualpui eng leh lungzarh tum ten Tanpuina hna in lo thawk te kha lawmthu te pawh kan sawi ve ni ta sela. Tichuanin pudding kha an thian dunin accident an tawk an tlan chak vang te pawh kha an ang deuh hlek a, eng lir thei nge an chet sualna kha ni hrim hrim. Aw ni e, nichin khan ka lo sawi thei nghilh a, an lir thei a kha Maruti Alto car a ni a. Registration number a kha kan en mai dawn a, ka en let hman ta lova. Alto car, Maruti Alto car a ni tih kha an sawi leh duh a ni e. Aw awle. Umm engpawh ni sela kha tanpuina hnain lo thawhna te ka sawi tak angin lawmawm ka ti hle mai a tichuanin eh Bualpui eng Sub Headquarter Secretary Pu Dinga inkawmna hun tha min siamin report fel fai min pek avangin i chungah ka lawm tak zet e aw. Le, kei pawh le. Awle. Awle, nimin March ni 15, kum 2023 kan pi leh pu te chuan ruah thimpui hawn ni an tih hunah Mizoram chhunga thlipui leh chhum dum tak rawn thawk avang khan Mamit District-a Tuidam khuaah thli hian in tihchhiat a nei nual a, in paruk luah lai leh school, Primary School chu a tihchhiat sak a. Ruahsur leh thlipui te a han ve leh hian theihtawp chhuain khawtlang mipui ten yma leh VC te ruahman ruahmanna hnuaiah heng inchhia inchung hawk te hi thawmthat hnatlang an nei zui nghal a. Tichuan Village Council te hian rangva leh thing te tumin Branch yma in hnatlang hi an ko zui ta a. Tichuan tlai lamah khan in rangva hawk te a theih ang angin thawmthat hna thawh a ni a. Zan lamah hian zawh hman a nih lo avangin Vawiin chawhma lamah theih ang angin heng inchhia inhawk te hi thawm that hna thawh zui leh a ni a, chawhma lam khan siam zawh a nih tak thu khawtlang hruaitute chuan an sawi ni. Hemi thlipui leh ruah thawkah hianin thi leh hliam intipalh an awm lem loh thu sawilan a ni a, Heng inchhia te hi pindan lam rangva hawk te leh varanda rangva hawk te, tin school hi a varanda rangva hi a hawk fai vek niin khawtlang hruaitute chuan an sawi bawk a ni. Awle nimin chawhnu lama thlipui leh ruah chhum dum tak mai rawn thawk khan Zoram hmun hrang hrang a tuam a, Mamit District te Aizawl District, Saitual District te a tuamna deuh bik em mawn chu aw tih tur a ni a. Mizoram chhim lamah te chuan hriat ni ve tho mah se, hmar lampang ai chuan tlemin a nep deuh hlek niin a lang bawk a ni. Hemi hianin chhiatna chi hrang hrang chhiatna te nau ti ta mai la, Mizoram hmun hrang hrangah te a thlen nasa hle a. In chhia rangva han hawk te, tin electric ban tlu te leh hrui chat te sawi tur neuh neuh a awm a. Mamit khawpui chhungah ngei pawh Electric ban tlu te leh hrui chat te a awm nual thu thu kan lakna chuan a tarlang bawk. Hei mai bakah thli leh ruah te a sur mai bakah hianin Mizoram hmun thenkhatah te rial tlain rial hian in han den chhiat te pawh a nei niin tarlan a ni a. Chutih rual chuan kum dang anga rial lian leh rial hrawh tak tak mihring tang pawha hlauhawm tham ang chi kha Mizoram chhungah a sur lem lo niin report tlangpui kan lakna atang chuan kan hriat dan a ni a, a van neih thlak hle a ni. Chutih rual chuan chhiatna tenau deuh hlek chu Mizoram hmun hrang hrangah a thleng a ni. Awle, hei thal kan hmang chho a, tichuan ruah thimpui hawn hun te a rawn ni chho ta a. Ramvak mite, ramchhuak mite a bik takin naupang puitling kaihruaitu nei lova ramhnuai vah mai mai te tunang hun chhoah chuan a him lo tan viau mai a. Ruah sur thut thut leh thlipui thlichhia thleng thut thut thei a nih avangin fimkhur a tul a, nu leh pa te pawhin kan tu leh fa a bik takin naupang te kan zirtir a tul viau niin a lang bawk a ni. Thu kan lakna pakhatina a tarlan danin nizanah khan Lunglei Rahsi venga an swimming pool bul vel leh an park yma park vel te nasa taka a kan thu a tarlang a. He chanchin hi hriat chian deuh hlek kan tum a, amaherawh chu kan sawi tak angin phone number kan tih bo fai vek avangin Lunglei khawpui han biak pawhna tur tak ngial pawh kan nei thei tlat lo mai a. Chuvang chuanin a video kan dawn ang hi a tawpah kan dah mai turah ngai ta bawk ila. Tuin nge heng meite hi ti chhuak a, eng angin nge an inthel a, an inbeih tih pawh hi report mumal tun ṭuma heng kan siam thei lo va. Kan thulakna chuanin huan halin meikawng a sa ṭha tawk lo niin a lang a, heta ṭang hianin park ram hi a kang ta nia a lan thu a sawi a ni. Awle kan sawi ṭhin a, kan sawi fo zel ang. Ṭhal kan hmang chho va, eng angin nge ruahtui hi a tlak ṭhat lo vang a, kan ramte hi a khawro zel dawn kan hre lo. Chuvang chuan mitin mai te i fimkhur ila, ram lam leh in lama kang mei ti chhuak thei lakah te i fimkhur sauh sauh teh ang. Huan lo hal kan tih te, tin cha chhepa hal kan tih te ngei pawhin kang mei chhuah theihna a ni tih hriain fimkhur takin hma la turin kan insawm a. Tin ramhnuaiah te kang mei tih chhuah theihna hmun hrim hrimah kan meizial a ling liahlum lova paih mai mai te pawh a him lo hle a ni tih te pawh hi hre sauh sauh turin kan inchah. Tin, hei mai bakah hian ram a ro zel a, a bik takin thingtlangah te tui a harsa tak zet zet. Kan khuah te ngei ngei pawh tlaivar vara khawdaia tuikhur nghak te pawh an awm tawh thu report kan dawng a. Amaherawhchu keini lam hian finfiahna tak leh report han siamna tak kan la nei lo. Hengte hi kan ngo te, kan ram tha te kan thiah darh zel vang a ni pakhat. Chuvang chuan mitin mai te tui hna humhalh kawngah te, thing leh ramngaw humhalh kawngah te ke i pen sauh sauh ang u tiin kan insawm a ni. Awle, tunah chuanin Lunglei Rahsi venga an park vel kang lai hi inthlir teh ang tawi te a ni e.